tura tana he tournament hi buatsaih a ni tih kha kan hriat tlan atan kan sawi hmasa hrim hrim a ni e. Pathian thu Hebrai khua mite he tirhkoh. I he tournament hlawh min tir hlawhtlinna tur atana hmasa ber chu Pathian a ni tih kha hria ila, heng kan talent. Ani hian point li leh a chanve a hmu a, tichuan pakhatna lawmman dawngtu chu Gerard Rochanhlua Keivawm Son of Bial Vata Keivawm a ni. Aw certificate kan chhiar chhuah sak lawk nge. Certificate ah hian certificate hei hian Gerard Ro Rochanhlua Keivawm Son of Velnghat a Keivawm Tlanglawn Vengthar Aizawl chu August ni riat atanga ni 12 2022 chhunga GSA Tlanglawn Vengthar in a buatsaih Board Games Tournament item hrang hrang Chess, Draft, Carrom leh Chinese Checker te atanga Chess Under 14 category ah pakhatna a ni tih a lantir tiin a inziak a, hei hianin pawisa fai cheng sangkhat leh trophy a keng tel a ni. Tihianin Pu Zuai kha han hlan sir a. Bawihte lo hawi rawh, lo hawi rawh, apa en rawh. Lawm e. Tichuan pahnihna Under 14 Chess lawmman dawng tur hian Sir a rawn tluang a a ni e. A thuziak kha a ngai a, tichuan pawisa fai.